Thuma toite kan nei masang lo kanga hei hi soifia zela nga ya hei kan bets ora hi chimlama te hei Burma lampang apo ku lampang sangaw lampang apo kan lutwa ta chuan Mizoram chunga te pathian in thu min la pelawa hemi betsa thala ka hi Manipur kan lukhan Manipur ra Zion Ministry a hian ni chuak tran tir lai chumi chu in or chuak to turani ti kha thu lo thlenga ti chuan Manipura kan siam tir ta chuk chuk ani chuan hming thar minan peya Israel lei thar Zion Ministry ti hini pathian ina kan ministry minga po himin pek zel ani awangin ni tlangkara ni chuak tran tir lai le beram rualte ti hian lan chua tir ani towa hei hian omzia en tir aneya pathian beram te kan ni ti kha tarlan alo tulta a zofa te hi zentel kan nilawa Israel kan ni ti kha kan in riat angai to ani chu chu pathian in thuthung thar aya thazok kala pedon che uni tia minlo riat tir ziak turamin ti te khatun huna hian puan choin awm tran to don ani a zofa te in pum khat na chumi chu soiturin kan la in pum khat vet don ani ti kha soiturin min tira zofa te hi tuna chon kan la in pum khat lawa hetilai bar maram chunga zofa te po sang te in thutna tlar sang te in kan la oma kan la in ngei lo em ani ti kan ria a alang reng boka ma se engkim ti theisiam tu kan pathian chuan zofa te hi lungrual na zai on tlanga minla din tir dona minla om tir dona thinlung hun khat pu in ril ru hun khat nen tharau pakhat nen chu chu kan hmaba ka kan om dan turte ani a kan ram la ro pui tur zia te min mu tira ti chuan kan kong pui te kan in le lo te tui hok luan kor kan mu thei ang chi zong zong kan compound zofa te kan ram lei lung hi pathian in lung hlu chitin reng le rang ka chaka chei moi tur alani ti thu min ria tira chuwang chuan heti mai hian khovel hi a om reng don lova zofa te kan ram hi heti mai hian a om reng don lova siam thar le din thar alani dona rorel tu thar an lo la chuak zel anga ti khan apoimo em ani rorel tu te po chung tin kan poimo a mimal kan poimo boka chuwang chuan kan pathian in kan ram min din thar atuma kan nam min lak chua pathian in nam tin reng asiam a chitin reng asiam boka chi te nam te siam tu chuan nam than bik aneya chuta chuan Israel nam aron thlang ta ang khan he khovel hi kan lalpa le a Krista la naram alo ni ta he khovel hi kan lalpa le a Krista la naram alo din na tur chuan zofa te kan ram hi pathian in alal ram din na tura min thlangani ti kha kan riat angai towa pathian in nam aron thlanga pathian chu nama a oma nama aron kaltelani ta ti kan riat angaya Bible po kan murengani Israel nam a nam thlan bik avo bik ania a beram te kan ni poka chutiang chia chuan zofa te po alal ram din na turin a beram te kan lo ni renga Israel kan nia Ephraim tlang thiang lim tak tlang thiang lim ber kan ni dona a beram te kan ni awangin ka beram te chu huang khata veng tu pakhat nen atia he khovel hi kan lalpa le a Krista la naram aron din na tur chuan zofa te a beram te om na hi pathian in aron thlang ta chak mai ani ti kha kan ria ta tan khan pathian in soi tura min ti angin hetilai hmuna po kan ron soi lo thei talova chuwang chuanin Manipura kan kala mei ti te mangin pathian achea kol kiltina zofa te kan om na hmun tina pathian in min khoi ani Burma a po ania tikhanin nam kolte khatiang khan nam dang te mangin a beram te kan rama min hruai khoma min khal khom me kani
pathian in thil ro pui tak min din saka min ti sak atum to awangin le aberam te kan ni awangin huang khata veng tu kan lalpa pa chuanin min veng him dona nam tin ten he kan eng hi an la ron pan dona nam tin te dam na tur kan la ni dona kan ram hi khovela ram ro pui ber ram chung nung ber ram thaber afai ber achiang him ber amoi ber ala ni dona ni tuna kan hu ang mai hian awm to don lo kan hmalam pang huna chuan chuti huna chuanin nam tin ten an ro pui na ram hausa te ram ro pui tak tak ten an hausak na te an ro pui na te an la ron la lut dona pathian hian min bo seidan hi kan hmalam pang hun hi anga hlel em ani ti ha kan hria tatan kan soi ni sela kan ram atidam liang ti hla karon sa anga kan ram ti dam hi pathian thil tum ani a lak chwa din thar hi pathian thil tum ani ti kha kan hriat anga yani zentel kan ni lo Israel kan ni Israel dik tak kan ni ti kha pathian in soi tura min tir to awangin kan ron soi ta zelani ya hei tlangkar ni chuak tan tir kan ora hi kan tan ni a chuak tan mek to ani ni aron chuak tan tir hian tlang le ruam ala en chuak ngal vek lawa ni sung ala lut vek lawang hian le mi kan muhila zingkara athau ma kan oma athau tlai kan om ang hian Israel kan ni na pathian beram kan ni na zentel kan ni lo Israel diktak kan ni pathian beram te kan lo ni reng mai ti hi kan in re chua ka nga pathian in min kai har ze langa kan tho ero chu in rual don lawa thau tlai te kan omanga ni aron tlang sang ze langa ni in khua zong khaver zong a en ang hian zo fa te hi kan la har chuak vek don ani ti kha kan hria tatan kan soi ni sela chu pathian ina soi tura min ti angin le aboma le ato torota min man awangin hei hi kan soi lo thei taloni zai on fa te kan lo ni reng ani ti kha hre tharila thil thalo ti man kan ni to lo ti thei tur kan ni lo pathian beram te kan ni awangin le pathian fa te kan ni to awangin sual om thei to don lo kan rama chumi tur chuan kan har chua angai to ni tu na hian kan ram din tharangai kan pathian in kan taksa kan rilru kan ngai tuana kan thisen zungza mangin alal ram din atuk towa har chua kila kan ram din thar turin anga lelo em ani kan ram atidam le ang ti kan sange